le tua chung ko ran sang sang notice India ko ran hote lali so mingin chibai ka buk chewa tun lai COVID-19 sepui leng mup kara kanom na mun chewa dam tak le him taka kanom theina turatan du sakna lali so mingin kalhan bok cheu ani le kan hriat thau angin kum sang ni som ni luang takin kan mang chho do na mo kan ti lain khovela har sanna na men lo COVID-19 sepui awangin alo thlenga chu chuanin pathian ko han hote po kan kalphung nasatakin ati danglam meka ami ani awang hian General Sunday School Executive Committee chuan kumin sang ni som ni kumtop Sunday School exam chungchang le zirlai bu chungchanga rorel aneya chung rorel tharte chu vaina hian ko han mi puiten hena riati kan riati don chewa he tual chung nga ko han member zong zong ten min lo riat saka riat thiam na zau tak ne na milo don son kan dua riat thiam na kan han deal tak me ani Sunday School kumtop exam chungchanga kumdanga general headquarter atranga question paper hard copy kai thon chu thinang kha kumin sang ni som ni hi chuan a thei don lova executive committee in arel angin general headquarter atangin question kan siam anga chu a soft copy in district headquarter thon ani anga district headquarter atangin tual chung sang ten kan momo ang zat kan order anga ti chuan a hard copy du zok kanom point district headquarter tangin pek chu ani anga ti chuan a soft copy ani point district headquarter tangin pek chu kan momo ang zela pek chu ani don ani chu kumin sang ni som ni Sunday School kumtop exam question chungchanga ko ran mi puiten kan lo riat tur chu ani don ani ti chuan puitling Sunday School zirlai bu chungchanga hian kumin chunga sepui leng kara mani theiang angle mani ram hriat angin mun sanga Sunday School kan zira chung kuang te ko ran ang tele social media mang te po in Sunday School class te kan la kan theiang angin kan zira chumi ani awang chuan kum thar Sunday School kan zir le tur puitling subject kan zir le tur chungchanga hi chuanin zirlai bu thar kan zir anga kumeni mi ring lavin zirlai bu thar kan ring chho anga rom hrilfiana reverend rin sanga zia kum thara hian zir turin kanin buas sai ani chu ko han mi puiten kan lo hriat masakatana kan du'a tin no pang Sunday School ero hi chu puitling te angin kan kal thawak lo kan zir mumal theiwak lo ni hriat na ma wangin no pang Sunday School zir lai kumina kum thum na bu kan zir me ka hi nakum sang ni som ni pakhat atana committee chuanin zir le mai ni se te in arela chu tual chu tina ko ran hoten mino hriat saka no pang zir lai kum thum na kumin sang ni som ni kan zir me ka hi nakum sang ni som ni pakhata kan zir non le don ani ti kha avena hianin kan lo hriat atana kan du'a chu ko ran mi puiten min lo hriat saka min lo hriat thiama kumin kan hun ton awanga har sakna kan to me ka wanga thil lo thei lo wati danglam anga ya wanga kan han ti danglam chu ani in hriat thiam na zau tak kan ngen tak me ani kalome